clear tu te chibai levek ule tun tuma hian WhatsApp application mang tu te na kan thian te emo kan chhas te po ti la kan sei sol lawang chu kan best friend te mi na kan WhatsApp in chat na an mu ve thelo tura Thuhruk hide tan kha tun tuma hin toy te no clear ho lokang o maro chu a thalo zong mang lo turin clear tu te kan in cha bok ni sela hun khoral lovin WhatsApp application a khan lu tang o WhatsApp application a khan kan metanga chuan heta hian WhatsApp chat bi kha hai tan kan endon ni tikhan kan lut ta a hei achung bera hian Robertson ti hi oma hi heta hian screen a hian home a hian ala langa tro chuan hei hi kan metanga hemi Thuhruk dan hi kan endon ni tin midang po indu chuan indu tu kha lang lo tura indu ho songa kha in thuk don ni in lock don ni in hide don ni than kan meta chuan hei chat team bi ka hi du chuan a thlak the hi 3 dot kan kan meta chuan chat team tia kan met lenga hi kan thlak don ni kan du chuan hey create with AI ti oma create with AI oma chuan heng ho po hi du chuan an in mang the ni chat team a khan chuan chat color oma hei point thlak the wallpaper te po oma hei point thlak the ni chat color hi en lokang chat color ha kan metanga chuan hei apola hian kan tang hei du kan thlak the ni color mo kan bek leng chuan bek lenga chuan wallpaper hian en lokang wallpaper kan meta a heng ho zong hi indu chuan in thlak the in mang the wallpaper bek leng chuan create with AI a khan kan metanga chuan heta hian kan create don du kan create don heta hian footballer te po tennis te po film star te po zai them te po du ka in met mai don ni hela hian anhoya hian descript an image tia khan kan metanga lai hian thang kan metanga chuan heta kan type don ni ke chuan Messi kan type penga Messi chuan hela hi kan metang send button hi a hring hi hela hi send button ha kan metanga chuan thala kha lo lang meng lo en ro Messi ni kan thai phenga pahni na thai phe leng pathum na thai phe leng pali na image thalak pali oma heng ho jing hi indu khain thlang mai don ni tan thai phenga hei kan select ange hei ka select don ta a helai tick mark agree na in hi hei ka metang hela hi metanga tikhan ka select ni mai hei hi chuan hemi hi in man du chuan hei ka select ta a chuan hela hi a hring hi in metanga chuan in select ani mai hei la hi a hring hi kan metanga tikhan chat theme kha kan select ti na ni mai hring kan metange chuan set theme ti kha oma hela hi kan metang set theme kha kan meta tikhan kan mangta ni Messi ka hei tro an thlak to hi mo chuan profile icon a hian kan metang profile icon a kan metanga hebi chat bi ka hi unlock hide dan Thuhruk dan kha kan endon ni la kan meta a chuan hian hei security reason awangin ai thukru veka video aka record na pa ngai hi kan entin lokang cheu khate kan met che kha ti han run langa kan thai chawanga chuan lock chat ti hi on tur lo oma hilai hi mo chat lock jok sei sol hela kan on don ni ti han kan on che kha continue me tur omanga continue in an met che kha in screen lock na
in screen in lock namo phone in lock nakha pin khai emo patran emo in metanga chuan in lock mayang tan hei en ula bultang lut thaleng bultang kan lut thalenga metang chuan hei han en ula hei engma to lo hi mo robot son ti kha to mi lo hi chuan khami bi ka kha in en le du chuan hela hin metanga plus button hi hela hi plus button khain metanga chuan heta hian search bar a hian aming khain type mayang tuna in Thuhruk ta kha ming khain ta robot dia ka type pa hei robot son hi ta chuan khala kan metanga chuan inhan message inhan met che kha lock screen in mana kha khami mang khan in unlock phot don ne to ke po ka unlock hi mo hemi an on ma lo chu an chat khan en thei big lo ni ti khan tu to kang ka ti zong kha tun tuma thian te mo kan bialnu kan bialpa te kan thian tha te kan chhas te po ni sela an chat big hide dan Thuhruk dan to te kan an thlir ho the chu ni se ka video hi thain tia in tangkai pui ni chuan min lo like sakla in thian tha te in ule naw te po min lo share sakula ti chuan ka channel hi thain ti zong in tangkai pui zong in lo hlok pui te ni ngai chuan min lo ka channel hi min lo subscribe sak torin thlir to zong te ka som chewa tin ale pe ka video tangkai tak kan mo torang chi thlir ho kan tum ne don ni tuna tan chuan kan du tok nga thlir to zong te in zawain mang tha vek ule